Krista Dinchanna November ni som paruk Pathianin hun Tinah a Thûrûk Puâng thin ma se thilin thupte Puâng tu Pathian chu vana a oma lal nebuka nezara hi tun hnuwa thil lo la om tur te chu a hriat tir ani hi dania labung ni changsom ni paria lalpa Pathian chuan hun kalta khan a Thûrûk te chu zol nei te hnena a Puâng thina tuna po alati zel tho atan chuan tun hun le nakin hun hi achiang sa veka malama thil lo thleng tur te po achia lo te nena a hmu lok tir thin engkim hria chuan hun lo la om tur te thlirin a zol nei te mangin lalram lo ding tur le tluk le dan tur te chu a hma kum zatel la oma soiloka Pathian o chu hun lo la kal tura thangkhok zui zelin leya cheng te hnena thil lo thleng tur a hriat lok tira lalte le milian te chu anta na hun ruata an lo ding chuaka mani ruwa manna tipui tling emo an inti lain ani na taka chuan Pathianin a zol nei te hmanga alo soito chu an tifam kimlek zokani ring lo te le Pathian ngai sak lo te chuan hun chin chia na an thi thiam ve lova hria na tlak cham wangin tho khum thu te chu an pom du lo thina ma se Christiana in chalten nuizo deuh chunga oma ropuin akong te le thil tum te apuan dan an soi chang hian Pathian le khathu le Pathian thil ti theina an hriat lo zia intar langlek an ni zawk thin thu tak zong zong pom tu Christian ero chuan Bible thu soi anin a om zia tak an man thiam thin hun kalta a juda te chanchin abul atanga atop thleng khan hun thim angangaya musit le nuizat liam mai lova chik taka zir chuan en na pe in eng tam zawk donna ani ang a mei apa te thu hi atlol le fo thina an rin chan ber te po alo ngingin atopa phei chuan longchhia anglek an la ni ang ma se Pathian thu chu dik lo theilo chatuana ding reng tur ani thung Pathian chu nungin ro arela aro puina po mihring kutasak biakin chunga omlek ani lo ami te laka wana khar lova juda te hun layang tho khan Pathianin azol nei te hnena a Thûrûk ala Puang tareng ani nebuka nezara hnena zan in larna milim dania labung ni ami khan khovel lalram te omdan tur en tira kha milima thir chi sang sang khan lalram sang te en tirin a hlutna atlaniam tial ani kha milim lu kha rangka chak ani a om le ban te kha tangkarwa apum chu dar amal pui le ke te chu thir le bel lei in pol ani thunga lalram te en tirna a hlulo deuh ani kha lalpa ti na chu vongzel se chuan fin na le thil ti theina pe kan ni anga inzom khomin an chak thei tur